Ole tun tuma chuan nutrition in human beings kan lo zir do langa hi human digestive system ti pun kan soi theiang mi tam tak shi dan chuanin kan ri da chama thil kan eya kan lo puara chuanin kan ka lo chuaka kan pai chuak le kan ri da chama thil kan eya chuan kan ka chuaka kan pai chuak le kha kha non puina digestive in a human digestive system kan hriat dan chu anianga mase science kan zir chuan chutiang ngot chu lo ni lo dewa eng nge kan chaw kha kan eya eng tin nge kan taksa alu thla ka eng tin nge aim process khami in dot dan kha ain dot dan te mumal takin kan soi do na ni kan taksa mun sang te om zane lo om pakhat man om lawa an mani tho tu theu hi pathian hianin asiam thiam khop maya chungin dot te chu I'm datin kan soi do na ni mun takin kan lo ngai thle do ni mishing digestive system hi he ta kan ka atangin in chana chuanin he ta kan mong kwa hanin atopa chu mishing puite nga chuanin hemi kam digestive system hi a sei zong hi meter ka changa meter kwa thleng ani theini he ta kan real zong te khalo pot ngil taila mo chuanin chumi ya chuanin kan ka kan eilu kha he ta kan ri la kal tlang zela chuan he ta kan pai chuak le ta a chuan chumi ba ka chuanin he ta liver kan ti te pancreas kan ti te ta kan lung te mo khang ho pok hanin an lo pui ve a chung ba ka chuan enzymes kan ti te I enzymes kan ti chun protein an ni a enge ni ang kan thil ei te mo kha ke som tur khan an lo pui thi na ni digestive system kan ti om zia chu kam thil ei te cell tin an don thena tur ta na lo in ti ke som na process kha ni a chumi ke som tura a step in dota an kal tlang zel na kha digestive system in human beings kan ti chu alo ni ta ni human digestive system hi hlom nga chen thei an nia chun te chu the mouth, the esophagus or food pipe, the stomach, the small intestine and accessory organs like liver and pancreas, the large intestine. Digestion kan sei don chuanin digestion omzia hi hrachiang hmasa em phot taila kan ril ruwa khanin thil ti ke som kan choi ti ke som na ti kha kan ril ruwa lo om ro se o achan chu digestion omzia tak hi kan man lo china hei mizo te phei chu choi khama thei e tu digestion na cha digestion na te kan ti ringota ma che omzia tak tai kan chelo china omzia tak chu kan choi ti ke som dan kan zir don kan choi ti ke som dan ain ke som don kalai kha kan ril ruwa lo om sa se thange a masabera digestion chu kan ka changen in chan ngala ni engtin nge in chan chini na in chana chung de chu mechanical le chemical digestion in chan ngala ni mechanical kan ti chuanin chaw kan eya kan hain alo chial som phot mai ta ni tro ma se kan haina chial som hi chu cell tinina an don thei tur khopa som kha chu ala ni hau lowa ma se engi mo chena chon alo pui ngal phot ani chuan kan ka chunga hian thil poimo em mai om le bok pakhat chu salivary glands ani pakhat han tila per thum a oma chu omi omzia chu paruk a om ti na ni chu salivary glands kan ti chuan chu minga tang chuan salivary glands saliva glands kan ti chuan in ain siam chuan a mun ti pon lo let ling mai taila chil in siam chuan a mun kha three pairs omani kan ka chunga hiam chu saliva chu apoi mo em maya thil pakhat lai so zo man pai nge ya chu chuanin kan choya dat na shikte bacteria enge mo chen kha chu alo ti hlum ve thei nge ani chu ba ka kan choi te kha tui nen khan alo chopola alo ti nala lem alo ti nuamani chon chumi ba ka thil poi mo em mai pakhat om bok chu kan chila hianin salivary amylase kan te enzyme chikhat chu ptyalin kan ti boka PTYALIN ptyalin ti ania chu chuanin kan choi tamjok starch kan ti hei mizowa chuanin bu kan ti te khang te kha sugar alo convert alo siam thin ani starch kan ti chuan entirnan glucose ang te tam takina asiam ani a chumi starch chu glucose te amal han alo
ti chang alo ti te thei ani chu kan hre thiam ang chu mo thil pakhat awma chu thil te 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 tam takin a siam ani a chuanin chumi thil te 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 na thil pakhat a siam a chu thil te te a lo ti ke da som le vek tai la chu ti ang chu tailin na tho chu lo ni ta ni chumi omzia chu kan ka a tang khan phat khanim digestion kha a in chan ngal ti na ni chu chuan chu kan ka chung vela kan thial te kan chilin alo chopal to vel te chu kan shoka pharynx kan te kan shoka ti mai tai la chumi a chuan kan lei khanin aliam thak tir ta zut ta a chumi liam tha chu cho kan ti food kan ti ang khani to lovin bolus ti khana ming putir to ani chuan pharynx a atatha a pharynx ta chuan esophagus a khanin akal thale don ani cho ina esophagus akal tlang hun chung hi second ni tang second thum in carvel chung rei cho ani a rei lo mai a hei a chan pakhat chu esophagus a hian muscle contraction alo oma chu kan hriat thiam thei dan tur chuan kha esophagus muscle te kha nge ni ang an alo song te a alo lian le a te a alo lian le a chu chuanin rhythm movement takalo siam ta a chu peristalsis kan ti kha lo ni ta ni chu chuanin kan cho e kha pumpuya stomach a khanin alo kal liam tir zung thrin ani chuan thil poimo mai pakhat esophagus a hi kan chin chele bok tur chu esophagus le stomach pumpui in kara hianin kong kharang deuh thil pakhat hi oma chu esophageal sphincter kan ti a chu chuanin esophagus atonga pumpuya cho zulu khan lawin honga amaro chu pumpuya alu zo to nuwa ero chuan pumpuya mi kha esophagus a ron le thei to lo turin sphincter kha alawin khar ta tlat thin ani chu kan no chin che tlat bok don ani a adot le a chorin stomach kan sei ve thung don anga pumpui kan ti hianin apoi mo mai kan shavek anga kan digestive system a chuna poi mo lai ber pol te ponianga kan pumpui a hian thil tam taka thlenga chung zinga chuan ma sabbera chun kan lo shit ngai vak lo tur han sei masatai la kan pumpui hi minute tin hian voi thum vel hi a contract thini kan shit thiam on sam thei dan tur bread zonin voi thum vel hi a chedut du thin ang te pon lo semai tai la chuanin kan cho e lu kha alo thial som na ko kha alo pui vele ta ni chuanin kan pumpui awal aligning vela khanin gastric gland sang chuang te mai khan bet tuar maya chung gland te chu kan soi to ang khan he ta ka salivary gland apo gland kan ti chuanin saliva ron pe chuak tu ani ang chi khan gastric gland kan ti chang ten gastric juice aron in pe chuak ta a chung gastric juice a chuanin tuite hydrochloric acid HCl kan ti te chung ba ka enzyme pepsin kan ti te mucin kan ti te kha je sang kha juice a khan telani chung zong te chu kan cho e lu kan pumpuya zu thleng ho khang ho lo ti ke som le zual tu lo thial som tu atana thil changkai tak te fe kan ni chuan kan pumpuya khan dar kar li mo vel te mai chu tiang thil che sang a them nu chuanin kan cho kha bolus to lawin khaim CHYME khaim kan no til vele to ta chuanin small intestine apart masaber duodenum kan ti kha azlut le ta ani